Awle hei vawinia hun tha tak mai court an react anga an review anga court eng eng nge hman tih te kha han la kual anga chumi hma chuanin hei a lehkha Matthew Sailo thupua tuna tlem te kan zawt anga an zawh tur chu a hmasa berin A floor hi eng floor nge a hming chuanin khawi tanga chah nge nia engtin nge a neih dan te pawh a rem chuan a sawi anga a rem loh chuan sawi kher a ngai lo a, a floor kha engtin nge a hming. Aw a floor hi chu PP tile an ti mai ta, PP tile a nih loh pawn modular sport tile an ti bawk ta, chu chu amah hi remkhawm thei a ni ta, chuan a hnuaiah hian shock absorber a awm nghal vek a. Ih chumi chu a vuah chungin a hman theih a, vuah loh pawn a hman theih a, kan hman hi chu shock absorber tel chuan kan thei a, basketball te hetianga tlana khuk te, khuk tan te a tha a chuan zuan ten a lo tan tir theih a, chumi vanga tih kha kan nia. Aw chuan ah kan chahna chu India chhungah hi chuanin ih chahna hrang hrang a awm ve tawh a, ka sawi ang hming khan search chuanin a awm mai ang a, chuan ih a then hi chu import te nia chuan khatiang hrang hrang ih variety kha a awm ve tawh a India hian. Indoor ah hman theih bawk a, outdoor ah pawh hman theih a. Tichuan a nih leh hemi a structure a board a hoop structure hi eng eng company nge? I kan lakna hi Thermoblow Engineers tih nia Keep Fit tih pawn an kal a, chu chu Delhi based company an nia. A rim hi height adjustable a nia chuanin duh chuanin A hnuaia stand khu a chhoh chhoh chuanin a nawr sawn thei bawk a. Chuanin a rim hi stack nge nge a hman? A rimah hi chuanin tuna anmahni rawn pek ang angin a nia. A structure hi rawn chhawm tel. Aw aw a rawn tel nghal vek. A nih chu. Tichuan a nih leh tianin booking system in kal a, darkar khatah enge booking engtin nge in lak dan? Aw darkar khatah hianin 10,200 kan ti a, chuanin ih chu chu kan promo price a nia, nikinah chuan festival a kan pricing ang nuam tho kan ti dawn a, a darkar a zir khan a a book hun a zir khan a price chu in ang lo thei ta, chuanin ih zawhna pawh kan dawng tawh tho a, hei ngatinge ni a price hi in va ti sang deuh ve tih ang pawn. Chu chu ka chhan duhna chu ih quality tha kha kan duh ve sia, a chhan chu ih tawngkam reh reh ah pawh hei Mizoram tan chuan a tha tawk tih a ih quality vak lo lo tih ang te kha khatiang kha ih kan duh lo ta, a chhan chu Mizoram ah hianin world class level nei ve theih ngei kha kan thu ve tho a, ih athletes te pawh kan tui a Mizo Mizo hrim hrim ah pawh chuvang chuan a quality tha kha tih ve kan duh sia chuan hetah. Maintenance ah hian kan chang em em a, ih current a awm loh ten generator te kan on nghal thei ta a, hei basketball khel chang chuan an siang a, kan book a, darkar khat tawp a chang chuan a pum tawp ten current a lo awm lo ta, ui awm duh lutuk ta, khatiang te awm lo turin chuan ih chu bakah tihfai reng te chuan ball tha provide reng thei te, khatiang te kha ken ngai lo a awm sa kha hman thei turin kan ti dawn bawk ta, chuvang chuan khami ah kha chuanin price ah kha chuanin ih. A lo kal thin te tawh a lo kal thin te pawh chhiatthiamna kan ngen ve tho a. Chuanin lights hi zanah a khelh theih tih nan ta lights hi eng lights nge hman? I Syska, Syska lights kan hmang a aw. Syska chu Aizawlah pawh brand hrang hrang an nei a, dawr nuam lutuk an nia, price pawh tha deuhin an lo tih chhan thei a. Chuanin a nih leh i Nakin zelah heng hi tun emawni veng tournament te emaw college tournament, school tournament ang te khan booking te pawh la thei ang tiraw? Aw thei ang. I tunah hianin hei hi kan basketball court or multi sport tana kan ti ania chu chu a dang ti thei tho turin tih chhoh chu kan tum a, skating te pawh la thei vek dawn a, chuan futsal kha chu in lo hriat tawngin hma changa ti tawh kan nia. Chuvang chuan hmun khatah KGB sport te a hrang hrang school te paw'n lo hmang duh se, hmun khata i sport hrang hrang tih theihna law law tur khan kan tia chuan khatiang group lian te an rawn kal te khanin aw mi an tam te khan offer te kan siam ve ta, discount te kha kan pe ta big group ah khan maw hei tu pawh hman theih tur anga kan ti nih chu. Tha khawp mai. A lo awm khawp mai hei hun tha tak mai chu chu min pe a, chuan kan inah khan la kual anga report tawi te te pawh ka rawn siam leh dawn nia. Ke pawh ka lawm e, ka lawm lutuk e. Hemi a flooring hi hei line kan hmuh theih ang hian tian line hi kal zet zet a, hei hi a mal te te a rem luh vek a nia, square feet a rem luh a ni a, tichuanin a colour hi tihian order tur a awm ta, paint area leh a blue area hi tikhan a hran pain an tia, tichuanin hemi. line marking erawh hi chu manual in hetah a rawn thlen hnuah remkhawm hnuah ah an line chawp ve kha a ni leh ta mai a. Tichuanin ah pu pu pawh a sawi tawh tho a, a rema hi duh thusam a la ni lo a tia hei MSL a kan rim ang khan a ni lo a, hemi a board ina a structure a a rawn chhawm kha a ni a, nakinah chuan amah pawh hianin hemi a rim structure ni lo a rim a bik hi ah stack a maw spalding a thlak a la tum thu a sawi bawk a, hei hi duh tawkin a uai ngawm a, duh tawkin a dang thei a. Amaherawh chu khi kan hriat angin net zam hi hei a peh duh hma a peh hma chi a ni a net hi a tla duh hma khawp mai tih ang chi hi tichuanin hei hi an sawi zau leng a hei tah hian hei triangle inhawi tawn ang deuh hi a awm a hei hydraulic a nia hemi hi ka han tih sang leh ka han tih hniam khanin hei hi a adjust hi fit riat ah a dah thlak theih a. Fit sawma dah chhoh theih a ni bawk a chuan hei hi weights ah a buk ri tu kha a ni ta tichuanin amah hian hei ke nei a wheels chuanin khumi a lock tu khu kan han herh thawn a hmun hrangah hmun dangah a nawr sawn theih ta bawk tihna a ni a tichuanin a coat hrim hrim ang hi chu standard size 28 by 15 size kha chu a ni tho tho ta a amaherawhchu. Kan han zir chiang a, chhe tein centimeter chhe tein a standard size aiin a sei zawk a hi a 28 a hi 28.5 centimeter velin a sei ta zawk a a length a hemi a width a hi chu 15 a hi chu dik ta thlap a amaherawh chu kan han en chian khanin a hemi a thui zawng a tuna kan kal phei zawng mek a hi centimeter nga. Vel angin a thui zawk a ni. Amaherawh chu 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 a pawi lo zawk a, a te hi pawi zawk a hemi inlawmna ah chuan. Ahh pu pu a rawn sawi ang khan hei an park hi hman sawn khawp mai a K3P sports te SAY sport te ah 3KP PYD ka tih ang thleng khanin amah pum hrim hrim a hi. Hei amah pum hrim hrim a hi ih a rawn rent theih dawn a ni entir nan K_T_P sport ah volleyball ta a bent theih nghal dawn a hei hemi ah hian volleyball a bent theih nghal a tichuan futsal a khelh theih a tichuan hetah hei hei basketball court ah hian eng eng emawni tih tam tak a tih theih a chu chu ka han sawi lang ve duh hrim hrim bawk a ahh khatiang ah khan discount te pawh an pe thei a ni awm a a lawmawm khawp a ni chuanin. Skating te pawh kha kan ti chhunzawm thei zel dawn te an ti leh nghe nghe a, a lawmawm dawn viau a ni a. Tichuanin booking system hi nachin a sawi tawng khan zing dar riat a zing dar ruk leh chanve atangin book theih nghal a, nilengin a book thei a, tlai lampang prime time hi a price hi up ve deuh hlek ang a tia amaherawhchu tunah hrih chuan a la ngai char char kha a ni a. Lo book duh kan awm chuanin IG page kha. Anmahni Falkland IG page kha kan han dah lang anga bio ah khan chu chu in lo click anga ih information te pawh DM emaw phone number an dah khan in lo zawt pah mai dawn nia aw. Lo ti ve duh hetiang ka lo siam ve duh kan awm anih chuanin ah siam ve theih vek a ni a, mihring chuan tumna awm chuan ah siam ve theih vek a ni. Amaherawh chu Mizoram a hmasa ber a nihna angin kan han cover ve hrim hrim a ni e. Heng futsal ground thar chu nih hi a floor thar tha khawp mai changtunu helai sambawng chu. Hei Jeremy a kawm rawh milar. Jeremy i khelh tawh chinah enge sawisel teuh mem? Awm lo maw? Keimahni hi kan fit lo a, keimah hi ka fit lo a. Ku ku puia lo. A grass chu nawm hmel khawp a nih hi. Field chin ang grass tha khawp mai grass pawh. Futsal an ni pawh Siska lights tho an hmang a an cover ve zuai futsal. Hei hi basketball court awmna chu a ni ta a a view hemi view atang hian la ve hrim hrim ta ila. Hei an hmun hma hi tha khawp mai a, naupang ho va intihhlim nan pawh a tha hrim hrim a, an hre tawh viau tho a chungin tihian ah tlemin a neitupa pawh pu pu pawh khan sawipui deuh va, ruah sur tak takah hianin a sir tawn tawn atang hian hei an hmuh theih dan tur chuan hemi helai leh helai atang hianin rawn theh lut thei tur dinhmunah hian a ding hrih a chulai te chu ani pawn nakinah siam that chu la tum tho va sawlai te saw tlema a parh deuh hlek loh chuan ruah sur tak takah leh tlema thli leh ruah an tel deuh khan a rawn theh lut thei dawnin a hriat deuh avang khan suggestion te kan han pe ve nawk nawk a thiam lo chung chungin tichuanin hei a kar awl hi hei tlai tak hi ih tlemin a la zim deuh a kan sawi zau anga tlai te kha ah hei helai te hi hemi brick bang te hi hei hei te hi helai bang thleng hi tlemin la vaw chhiat deuh hlek la kan dan han tiak a rawtna kan han neih pui deuh a chhan chu hemi brick awmna lai te hi vuak thiah loh chuanin fast break han vawm tur te pawh khanin hei speed lakna tur kha space a awm lo ta tournament te han host dawn tak tak se han tang dawn khan tin heta tanga lep han lep zawh chiah khan rawn tlan tlang a tur hemi gap taka hi a tlem deuh va chumi vang chuanin hemi lai te hi vaw thiat ta se chuanin hemi cement a dah hi block khat kha lehlam lem hian dah ve leh se chu chuanin awmzia nei deuh ang kan han tihpui deuh va chulai te chu ka han review sak bawk ta a ni a a bak hi chu a board a pawh hi ah sawisel tur chu awm lo khawp mai sawi leh sawi hnu a rim a hi chu thlak dawn tho tho ta a a flooring hi chu international quality tak meuh meuh kha a ni a light hi rawn on tep tawh a umm light on hnuah a rawn la leh ang Zarkawt BCA te a ni a hei a neitupa hi Zarkawt BCA captain niin angin hmasa ber ni hmasa berah a sawm a a dawttu club in na inkhel an kham lo em mai an tia club ten an book sak a ni awm a lai te kha khan an cover sak ang a vawiin hei Hoop to hoop chuanin hemi court enge feeling te kan han en a ball bounce dan te hi a dik em a dik lo em tih te hi ti hian players te tawp lamah an kawm ve leng a inkhelh chiah hianin a that leh that loh hi hriat ta a hmel te hi chu mawi viau mahse a khelh tlak em tlak lo em tih hi hre tur chuanin inkhelh ve hi ngai a chumi vang chuanin a inkhel lai video hi tlem a han cover ve zuai zuai ang a ahh flooring chu hei ball bounce chu dik hmel khawp mai a umm sawi tawh ang khan a rim hi 100% in ahh keimah mimal ngaihdan chuan duhthusam lo a ani te pa pawh a duhthusam bik chuang lo va. Marawh chu ih a rawn chhawm miau a nih vangin a thar leh leh ai kha chuanin a chhiat thleng kha hmang phawt ila tih deuh a ni. Chumi zawh chuan a rim tha an vuah dawn a ni awm a ni. Umm aw lights khan on ta a lights on ah chuan hei tlem hian a rawn eng ve ta awt a kinah a thim tak tak ah a rawn review leh chhin ang. Aw tlem in thim deuh hlek tawh a light eng pawh duh thu sang khawp mai aw light chu zanah pawh duh thu sam in a eng a ni a nuam a nih hi steel a awm a. Helai area hi tlem chuan thim deuh em aw tih tur a nia amaherawhchu a zia viau a ni lights perfect an sang a. Mafela. Dunk, dunk! Lights. Perfect. Eng thal tuk, eng thal tuk. In hetah hian rawn shoot pa rawn en khat tu tur chi kha awm lo va. A chungah hian a awm ta daih a lights hi. Chuvang chuanin shot lak kha buai phah engmah awm tur a ni lo a ngaih a ni. Awle, khati zawng kha kan han thlir ho theih chu nia. Hrechiang duh chuanin anmahni IG, Instagram ah khan Falkland Park tih lo follow ula, engkim kha a awm vek a ni.